ทิมมิลาเวโลบุงนี่นะเบอร์ลินเยอรมนีออโตซีฟารา police ei commandant le ahote police officer pahnih le lua ho chi chen na in apartment building en kol tu superintendent her kalgoi sate chuan bol thenga mei charuang ruak veka om chuan thlir thapa chunu hmong chu aval duk chura bol theng tuitling puaw atang chuan tuya liam renga tui her hona khika ka tanga tui lo far chu akut zung tanga va khoin police ei commandant chuan avot hle mai ati supa bol theng sira zu botol ruak chu a hnim du duwa superintendent lam chu hoin henu hi enge ming te na zota sonza verbuga ani apasal chu France verbuga ani ya eng scientist emo hi ani ome apasal nen chuan he in hen lua veya o kumsari kalta tang khan in lua tu kan nei to a chuan dang lambik takan ni ahun taka in lua man min pe in boina an siam ngai reng lo than omte pon an ngai na hle hloma soitur tolba ka soiti a in hria ta wangin a topria fro verbuga hian na neem o internet cafe pakhata engtia arwang hi hmunge in ni tukin khan he room hnoi chi alwa pa hian a ceiling atanga tuyaron farthu min shrila heta hian kan chhauta a kongka ka ki ka chana kan hmolawa wangin chabi thul khung mangin kan hongta a bathroom a hian kaluta chuta hetiang hian ka wa hmuta ni a o chu no tu om angmain a top chota detective pakhat chu bathroom a lo luta zuda na boma zuwa om lo wain chau ka hmu atia commandant chu abungata ani tak chu mole atia bol theng bola zu ruak chu kokin kha akut nu lak turania atia ole kapu commandant chu kalgoya salam hoin France Verbuga hi khonge tina zota ka she hau lo mai zingtin hian an hathona kal tur hi ka hmuzi a thina ma se tokin chu ka shilhai mel takhian a hoi kwal vel ruaya ani le pu Verbuga chu azin bo tina emni shelo kapu ka she hau lo mai commandant chuan a hote chu thilti tur chula ko hmu zunga chuti lai chuan kalgoya sa chu aron tong chuaka in hnu chuina atana tangkai tur le tur lo ero ka shelo nizan khan ka in lua tu pakhatin hein ko tuala hian ambulance adin thumin shrila pona en fia tura ka wa chhuwa chuan ambulance chu ka wa man talawa chu chuan in tan tangkai na neem atia commandant chuan en fi aniang ati hmuta kalgoya sa chuan zam hmel takhian ruang chu kokin engtin nge engtia ti tur nge atia medical examiner kalmeka bol thlenga tu hi bon chuakula ruang hi inruk puanin kho thatal te u chanchin lomom lo tak ni zan khan tha ani isri vanlei hnuaya arwang Diane Steven tan chuan khovela topta ani ber anin nuam le zau taka richa cha sol nu te chuan alunga tileng em a richa ta tel lo chuan chu in chu arwakin hlimna renga om talo Diane chu sofa chuan a thu hnoka mai mi chingin a hun kal to chu adon kira richa du tak kanin nei ni khan engthil pek nge ka du min zota engma ka du lo thu ka hril che kha ma semo tuna chuan ka du le ta si chu thil pek ka du chu ka kianga hian lo om reng ta che ti ani ka ching mi thla hian mulo che ma ila apoilo ma se min han ko le ta che khovela payala siam thiam berini min ron ti le la bet ko war kha chuan min lo khu to te su tia I o hriat te ka hmangai che sin min ti la ya I omoi tak the kha hriat le ka van chak em Diane chuan abianga mi tui luang ngai chu dantum te ma se asot lo Diane chu ni engamo zat chu pon chuak lovin a in khar khip tlat renga kongka kikri le telephone ri a hriat te chuan chan ena en lo ramsaliam na tak tuar tombona zong angmai in a khosa ni ber
a to pa to pa zong telephone ri chat lak lo le kong ka me ri ri top thei lo chuan dayan chu atom na pu ka tang chuan a chhuat tir ta nge a kong ka va hon chuan a thian thaji nga mi Caroline ni chu a hmuwa Caroline ni chuan dayan chu enin karei iwa han por phing pheng vele atia chuta onem zo khian boi mitam takin ron po chi an duasin kan khongai lutuk chi a atia boi ka ti khop mai Caroline ma se ka thei thlot lo Caroline ni chuan dayan bana chuan vuanin ka hrialom ma se I thian tam tak nangma hmudu chen om sia dayan chuan alu thingin nilo a thei lo dayan richa chu athi to a ma se nangila thi hleinem I thian tha le nangma hmangai tu tam tak I ti hrel hai lu tukalom tuna phone in I chanchin kan hril hlomange atia dayan le richa ta thian than khate chuan an ron phone hloma a then te chu a chen nei nan ron kala in hnem na tho chi sang sang thuken ngai reng si chu chhum lo chat lawin ngai tha a dayan heti zong hian thlir ta che tuna chuan richa ta chu thlamuang takina chol to a boi pathian in a kauta ni mai richa ta chu van rama om to ti ka chiang tuna po hian aron thlir rengang che mun nuam zo ka kal to a wanangel ho te nen an leng za to dayan ngai thaning lu tuk chuan aw vak mai adua ron tlo tu an in dot zut renga chung zinga chuan art gallery nei tu Paul di ko na po atela dayan chu ko in ron biak che katum thina ma se ka hrialom dayan chuan alo ti a richa ta hetiang an boral tamai hi sheom ka ti tak zet ani ani yang patha kha wang tak an ni ma se dayan hetiang te bur hi chuan in khar khip lo la tha ka ti mitam takin I ko chuak moi tak te kha en len ngak hlela sin Paul ka ti thei to lo ka tan chun zom le chi ani to lo engma hi ti thei ka nei ta lo Paul chuan a thlem be dong dera chumi tu ka chuan kong ka merik aron rile a dayan chu hre zeta thowin kong kalam chu apana ong bi thak na atang chuan an ena mi enga maza hi pona chuan an lo bor khom la ta makti ang reng tak chungin kong ka chu hon saka mi panau pang som pani ve lai hi an lo nia no pang pakhat chuan good morning PC Evans ti in pangpar bor chu aron pe a kalome dayan chuan atia chuta chung no pang ho chu a hre chuak ta thuta chung ho chu ani richa tan in khela zirtir thin ho kha dayan chuan pangpar chi sang sang tam takte tuar puina lekha te email te adong na sa hle a ma se chung zong ai chuan tuna no pangten an ron hlan hi thilpek zong zonga aril ru khoi tu beralani lo lut ta cheu ti in dayan chuan soma pindana chuan an ron in no lu tol tola an zinga pakhat chuan kan sunjia kan ron hria tir ve du che ani e atia I pasal kha paro pui takani pakhatina ron ti ve boka azaidam em boxi bidangin an ron ti ve le a coach za om ma se hlawam si ani adangin ron ti ve bo boka dayan chuan amit tuisur lo sham turin a thei to pa chua kalome ani po in angai ro pui thin khop cheuasin achuang thei thin te cheuania ti in a han ngoi de wangwanga chuta thei tui votemo in du em ti na zota team home no pangkum som mi chuan angai lowe PC7 kan lome nangma ang thowin kan ngai em reng don ani ti lo tha turin kan du chia hei kan tho khoma pangpar kan ron pe ve che ani hi dollar som pani man lai ania engpo ni se poi kan ti em ani ti min lo hria sak don nia atia chuta dayan chu an mang tha liam noi nei hloma an chuak ta a dayan chuan an chuak ta chu a thlir zuya richa tan no pang ho a koch lai a hmu ma sak ber tum kha a chuak le a ka mi tum khan richa ta chuan no pang te chu an ma ni rwal pui bia ka bia in an tlin ang tok le phak ang tok zelin a chei bola an ni po in an ngai na ve hle ti a hria a
kha mi tuma tang khan ani amangai tia sia tan na chu pon lama chuan dayan chuan khopui ri dur dur thom chu asia a ruwa ron mi tan dera ruwa sur don chu ruwa sur tur chuan a hun kal to a shwai kir le ta a kar top cholan man tumania richard ta chuan picnic hinwa mi ti vem ti na zota te reng mai dayan chuan alo tia richard ta chuan nuya karing renga picnic turin kalawin bua saya naktuk chona ina karon lamdon chenya atia chumi tuk chu khwa thiangin amoi hle a richard ta chuan central park laili taka chuan omna tur hmun na lo bua sai lok diama ei tur tui hnai chi sang sang le in tur chi sang sang enge mozat picnic basket atang chuan aron phor chuaka dayan chuan hlim em hian e hiaw sipai battalion khat eiza zet tur la zuknia tunge somvea atia dayan chuan makati tak zeta ariru in minister te asomaniang atia richard ta chuan dayan in ngai tu amel chu enin I thamo ati ta chota ka thaim ti min zot mo hetiang ang em hian kala hlim ngai lo ariru in atia ariero chuan o richard anuam ka ti khop mai atia richard ta chu abungata thatchu tiro ani le eile in lami tanang miang sipai ho chu ngak lo mayang atia anei pa chuan an ti dun molmola anin po tial zela anin kara chuan in hip na makta ka oma chu an hai lo ve chutia hlim taka hunan man lai chuan ruaron sur ta thut maya reilo te a an hu zor ta nep maya richard ta chuan in chir mel takhian azia lo hle mai poi ka ti tak zet lo shelok thei tur hi kania sin mole chanchin buwa khan khothat tur thu ka chiar sia amak hle mai kan picnic boruak atinuam lo zo vek don ani hi baka dayan chu abul se ta vakalin zoi saphian chuti mo ati na pa chuta thok le khata anin kwa dun ta vongvonga dayan chu hnung tolin kan thom no hu te hi hli watanga ani hi atia richard ta chuan nui chung hian itidik hritlan kan du te ni lo chuan dayan chuan ina nge ka ina ti na lo in rol wata chu richard ta na hria chuan adingil zata dayan in ngai to chiang mo achan chu zan khat ton pal thil mai ani don lawania dayan chuan zoi saphian ka hrialom alo ti sam eta darkar chan be hnuwa chuan dayan chen na in chu an thlengta a an thom hnu te chu hlipin an in phel tanta a chumi zan chuan zan rei tak thleng an menga achangin an ti a achangin an in hmangai thu an in hrila atuk zinga dayan in breakfast siam lai chuan richard ta chuan min nei du ngem dayan tina zota dayan chuan alam chu hoin zoi saphian o don lom ni atia anria dun zana tanga thlakhat hnu vela chuan anin nei ta a anin nei kar khat hnuwa friends rama honeymoon mang tura kalan rela ma se a huna thlen don chuan richard ta chuan an hoto na hmuna tangin ron bia a malak na tur en chin na thar kan nei le tlat maya kazin chuak thei ri don lo tlat boi ka ti hle mai boi thani khat hnuwa zin ta zokila apoi chuang long chumo dayan chuan poilawe du tak alo ti ve maya richard ta chuan voin chu chhun cho kan kil dun thei don lom ni ti na zota dayan chuan te reng mai alo tia friends cho I du boka friends restaurant ro pui le changkang tak omna ka hriania darkar chan be hnuwa karon lamang che atia mini somthum hnuwa chuan richard ta chu dayan ngakin pona alo oma alo chwa chuan richard ta chuan hello boy tumlo dewin kan thopui pakhat airport a wathla liam angaya Europe lama zin turania kan wathla liam zokanga chuta chhun cho chu kan ei mai don nia alo tia Kennedy airport an thlen chuan richard ta chuan private thlona neya thlona thlo chuan na hmuna kan va hmu thei mayang atia gate veng tu chuan
restricted area chuan alu tlang tira tarmaka chuan thlawna te chi alo oma alaron thleng lo ani hi tiro thlawna chunga lo ngak mayang richa ta chuan atia dayan chuan ole alo tia thlawna ra ka chuan lon chhawin thlawna chung nuam le changkang zeta chuan an luta engine chu ari vut vuta cockpit chunga tang chuan passenger te lo chiao au tunu chu alo chhuaka good morning aron tia richa ta le dayan chuan an lo chang let vea flight attendants in cabin kongka akhar lai chu an en duna dayan chuan richa ta chu melin I thian pa chu engchet nge kan nga don atia arei to lawang thlawna chu ari ta vut vut maya aring tel tela tarmaka chuan atlan ta pur pur maya dayan chu tukvera chuan dakin adang sop sopa richa thlawna hi thlok chuak don ania richa ta chuan dayan chu makti mel zeta en howing tak tak mo atia tukvera tang khan thlir ve ta che dayan chuan mangang o tak hian alo tia mangang tak hian pilot silvatte dayan chu a awani ber to a richa ta chuan enge ka silanga enge soi tura min du atia ding turin sil thuai te ka thei bik nang a thlok chuak me ka ni sia reilo te chung chu atu ve ve ma an tong lo dayan chuan richa ta chu a en le a ameng bial kok koka khonge kan kaldon o khai kalo la sil na chenge Paris a kan kaldon mole friends soy ei cha kan elom ni richa ta chuan atia dayan chu makti in ang phiawa chuta amel chuan ngai ron o le a richard tu na ka kal theinang in thak nu turte makeup te le thil dang mamo richard chuan kalo hriat ve danin Paris a chuan dor chi sang sang tam taka omani oma alo tia dayan chuan richard chu aven zoka chuta avakwa ta chuta o mia pa le chim ompa shet tak cha hian ka hmangai lutuk che ati ta hna pa richa ta chu anui tha a honeymoon mani do a hei kan hmang don ani mel hi mo atia orly airport a chuan limousine car chuan alo ngak reng to a chu car chuan plaza atheni hotel a shwai ta a hotel an thlen chuan manager chuan in room kan lo pe fel to e Mr and Mrs Stevens tin alo chhona kan lo me su zathum somna an thlenga manager chuan kongka chu hon saka dayan le richa chu an lut don ta a dayan chuan room chungan hmuchia chu makti na ding chota ama lem chei ngei mai paruk lai mai chu banga chuan alo in tara richa ta chu ena ka engtit nge heta ka paintings te richa ta chuan bangbo mel zathian ka shabi khau lo mai karin dan chuan ilem chei te hi helai ram vela po hian an lo ngai na ve ani karing alo ti eta dayan chuan richa ta chu ko in reingial an in kwa duna Paris chu khopui moi le midla tak tak tam na hmun ania an tlo ma sak ber chu Givenchy ko thler ania chuta chuan an pahni tan thomhno an leya chu mi zo Louis Vuitton lama an thil lei thar da na tur bag te an leya chuta muang changin Champs-Élysées satanga Place de la Concorde thlengke akalin La Madeleine le Palace Bourbon te an tlo a La Place Vendôme te chuan tei hoi vel mai mai in Musée du Louvre chuan ni leng in hunan manga anin nei chunga dayan in hria thiam harati ber chu zan re to lama te richa ta chuan telephone ron betu anei thin chu ani zan kha chu dayan chuan tunge nia tina zo thiala richa ta chuan kan na chung chang ania alo ti sam et ringota jingda thum vela mo dayan chuan makati rir hle a dayan aswang to na manga tang chuan soi harina omta a thianu Caroline Terry chu abula chuan loading renga I thamo dayan o katha Caroline ni chuan adara ko in mi pa ngai kho saka kho satur chuan hunenga mo chen chu ilama mo ang alarei lo lulai e mani atia chuta hri ang reng tak hian tidaiela richa ta voina tur chungchang kha iti fel to emni voina mo
khowela tongkam man se om berawani te lul em thina dari akeng tel tlat chu dari khoka chuan beidon na in zep tel box si dayan chuan kalati fel kalati theilo asoi zom theilowa kan lo tran puyang che kwang te kan lo bwa sayang tin ai dayan chuan ati thota atum ai na o chu achang ma Caroline chuan angai na hriat lo mel zethian dayan chu en tarenga dayan ron tong chuak le chu a o khur dardara iseve kalom hei richa ta na kathil ti thein nung berania avuina hun hi abik taka buat sai ka du ama thana huna hian a thian tha zong zong tel se ka du nge yang amit tui chu abianga chuan ron luang thangiai ngiaya Caroline chuan dayan alo ti thata dayan chuan richa ta kwang tur chu keima nge in ka thlangang nuam le tui taka amut ka du don ani atia Caroline tan chuan soile tur omlo chumi chonhulama chuan detective Al Greenberg chu a office a oma Diane Steven in phone a bedu che ti in operator chuan ron shila oho awa phurom te chiam lo em tiri ruchungin Diane in amaya ben saksor lai kha a hre chuaka tuna enge ni le tapek eng tak phiang sen chu ni mo tiri ruchung chuan pur farhan lo chuan phone chu han la a Detective Greenberg ati hul haka Diane Steven kania thil pani ron biak na chan che kanei ama sa in imengai damna ilaka kalau che moi lo viau mai kha poi ka ti tak zet ani chu tho chuan Greenberg ka chu ati shil hai let linga e khai ngai damingai hleine MP Steven ithil ton hi ka sia thiam pui lu tuk che asin ti in Greenberg chuan chan na chu alo ngak dewa ma se angoi reng ta ka chuan Greenberg chuan chun zomin san pani om kha ni soya ti na zota ni e kapasal ruangin lakol ni in ka hria a engtia lak chhuak tur nge Dalton ruang dana ina lak phei ni se chuta chuan vuiliam tur buat sai lok ka duwa Diane o beidon nari chuan Greenberg ka chu a then tir chok choka chuta P Stevens I pasal thina hian engemaw thil in rol thuk tak omarin ania wangin case la tulamin postmortem report en chian tele thil dang a han ngai to chian nu chuan heti hian a hrilta zoka ente P Stevens iri ruala boy ri in thil ngai to toringa sia vuina lam chungchang chu kalo ngai to vek mayang ni hni hnuwa engkim pei felaniang atia o kalome ichunga kalom tak zet Diane o chu no tu amang mai hian atop chota in biak na line chu athita daya Dalton ruangin chu Madison Avenue chaklama omania building lian tak chhong ni asakania Diane chu building a chuan lutin khwalchon nu hne na chuan Diane Steven kania Mr Jones a mutura local kanie atia khwalchon chuan phone in tu emo hi han bia reilo te a chuan manager samtruak war vo melhim takpu hi lo chuaka Diane hne na chuan Ron Jones sakania telephone a kanin biak to kha hetiang hun khirton hi amang an thak thin ti ka sia P Stevens chu wangin ipurit engemotal lo chok sak che hi ka du ani idu danang chumin shilla ti fel nge yani theinan ma ka lo la nge atia Diane chuan ka du dan han shil ngai na chepo ka van shelo em ka bangbo riau mai atia Ron Jones chu abung mata kan ti sak thei tur ang cha chu kwang siam te than siam na tur mun ruwa man le than lai le vur te I thian te ne na voina hun man pui te ani ti in she mel takhian chanchin bo tanga kalo hria danin kwang khosa voiliam ni se idu karinga ti chuan te ulo Diane chuan ati vin hlara John chuan makti zetina ena ma se kwang hon ka duang richata thana thlen fil ma in a thian ten an hmu ve nge ka du a o chuai raya John chuan khongai mel tak hian alo thliara ka hre thiame chuti ani chuan rotna ka siam cheanga
ipom thayangem damdoi manga ruang boi som thiam kan neya a hna tlin khop mai idu dan ani chuan karot na chu thai tiem rusa ta ngai dan chu ani lo to pangle ma se ti ina ngai to a chuta o ti ina chang ta a til dang pakhat le I pasal hak tir tur kan mo dona dayan thin chu a thong kher mai ron jon sa chu a en reng ringota angai tu na chuan hriat ngai lo tu emo in a pasal taksa ruaka a han khoilet vel tur chu angai ngam lawa atirila khur hiala P Stevens aril ro chuan keima nge in thomhno chu ka hak tirang ma se tuna dan anga an soi chu mu kangam si lo ka mu nun ber tuma alan dan anga ka mitthla acham angai tu ana kalding lai chu ron jon swan ron ti boin P Stevens ti ina ron ko non le a dayan chuan thomhno chung chang chu ka lo ngai tu hau lo maya ka a o chuan a hno a oi ka ti khop mai a soi chun zom thei lo ron jon chuan in chui khat khat chunga dayan kal chuak ta le taxi a pharalai chu a clear liama dayan chuan ina thlen chuan richa ta thomhno da na chu honga thomhno da na chunga chuan su chi sang sang chu a khat tlatin a oma chung thomhno tin mai chuan ama richa chu an hria chhuwa tira pakhat chu han thlanga anin ton masak ber tuma hak kha ithil pawng le pawkwal dan vel hinal ka ti ati tuma mi kha chu a phum bo thayangem theilo akut chuan adang chu a phor le a sport jacket var an picnic dun tuma aron hak kha roina nan ho zor shep nu kha hun kal to chu aron tol kir le a in lama nge ka in lama ati lai te kha engwangin nge ama hriat rengnan ada that lawang phum bo thayani lo adanga han thing le a chu po friends cho ingai na ni lom ni friends restaurant changkang kha mi tuma hak kha ani tlat a opo ala se thei hial na in ria chu ti chuan adanga la a ada le a athomhno lak chu apiang chuan nun hlui hriat chhuwa tira atopa chuan in hni thlop thlop chungin en po en lo hian arem chang masaber chu a phi thla a beka chuan hno lutin atlan chhuwa pui ngala atuk chu hnu chuan dayan chuan a voicemail a thuthon chu angai thla a P Stevens detective Greenback akania tuna chuan engkim pe felani to Delton ruang in po kan hril to a idu dan angin lo chun zom to ang che angoi de wangwanga du sakna sang ber ka hlana che mangtha atia dayan chuan mithi dana in enkol tu Ron Jones chu a phone a ka pasal ruang a lo theng to ni in ka lo hria a o P Stevens I thomhno ron thon po kan lo hmu e ka ngai dan chuan tun zir top ni hian voini se katia dayan chuan atia Ron Jones chuan a thakho pang chu da som pakhat vel ni thei se chumi ma chuan atul anga piang kan lo boi puyang atia ninga ni zinga dayanin voina hun ser man dan tur le ami som te hming zia chhuana list uluk taka en lai chuan phone chu alo riral rala P Steven ni mo oni e Ron John sakania I secretary ron soi angin I thutluk na hnung ber ang chuan thil kan lo ti felta ti ka ron hril du mai chenia dayan chuan bangbo zethian ka secretary mo atia o phone in min ron bia a chutiang secretary ka diktak chuan makati deuh hleka ame ro chu idu dana ni miau sia chu wang chuan I pasal ruang chu darkar khatvel kalta khan kan hal ralta ni ole tuntuma tan chuan heti zong hilo ni le pot se hele ka bo hi atir lampanga hi chuan mi sang sang chanchin hi aron ziaka chuan hnu dewa antum wang reng po ni lovin khesi nang tak tak nein in shepo si lovin an in mokoma chungvel ang chanchin chhovel chuania angai nom khop maya atira tangin uluk dawin min lo ngai thlak sak ula angai nom zia chu in tha chhove mai in karing ole in zawa in hon man nuam pot mai ole